Samuela le khabu pakhatna Bung somthumna tin heti hiania nithumnia Davida le amiten ziklak an thlenchuan Amalek hovin chimlam le ziklak khuachu an lo run to ringa ziklak khuachu an lo soisa a an lo hala meichia tele chumi khua omapiang te chu aliana te in sala an mana tu ma that lovin an ruaya an hon pui to a tin Davida le ami ten khua an vathlen chuan ngai te alo kang fai vek to a tin an nupui te an fapa te an fanu te chu sala an lo man to a chuti chuan Davida le anne na om te chuan an o an chua an tra hlei thei lo thlengin an trapa tin Davida nupui te pani Jezreel mi a hino ami le Carmela mi na bala nupui Abigail te po sala an ruaya tin Davida chu amang angle maya an fapa tele an fanu te wanga mi zong an thin anat ema ama chu lunga den thu an soya wangin nima sela Davida chu apathian lalpa a chuan a inti chaka tin Davida chuan a himeleka fapa puithiam abia tharan hena chuan puithiam kor mi walak sakte khai atia tin abia thar chuan Davida chu puithiam kor chu awalak saka tin Davida chuan chung ho chu mila kala pha ngemle ti in lalpa azota ani chuan a changa ro I phange ngeyanga I chan chuak vek ngeyang atia chuti chuan Davida chu akalta a ama le anne na mi zaruk tenen tin besor lui chu an vathlenga an min hut chia te chu chuta chuan an omta a Davida ro chuan a zela ama le mi zali tenen chuan mi zanhi chu an chau to awangin besor lui chu an kan ve thei talova an lo omta ani tin phula hian ai gupta mi an va mu a Davida nena an ruaya chang an pe a alo eya tin tui in turan pe a tin theipui hlom tlang khat le grepra phoro bor ni an pe a chung chu a han ei chuan alo har le ta a nithum le zanthum cho ei lo le tui in lo ani si a tin Davida chuan a hnena tu mi nge ini khoya tanga local nge ini atia tin ani chuan ai gupta ram tlangwal Amalek mi chia hlo kania tin nithum anita a kadam lo wangin kapuin mikal san tamayani keret chimram le juda chan chimram te kan runa kalep chimram kan run boka tin ziklak khua kan hal boka atia tin Davida chuan hnena chung ho te omna chuan minzuk hruai thayangem atia tin ani chuan min that lo tur le kapu kuta mi pele lo turin pathian ming chalin ka hnena chia chamla ti chuan chung ho omna chuan kazuk hruaiang che atia tin azuk hruai thak chuan ngai te Philistia ram le Judai rama ralak tam tak an la ka wangin ruayan thea an ein an ina an lo omdar nuai maya ti chuan Davida chuan nitlak atanga atuk tlailam thlengin abeita a tlangwal zali sanghong sei chunga chuanga tlan che ho te chau lo chu tu ma dama chuak reng an omlova tin Davida chuan Amalek mi te an lak zong chu alale veka tin Davida chuan anupui pahnih te chu a chan chuaka chuti chuan aliana te in an fapa te an fanu te an ral lak le an thil lak reng engma chan an nei lova Davida chuan alak sakle veka tin Davida chuan beram rual le ran rual zong te chu ala a ran dang te ma a an khala heng hi Davida ral lak ani hi an ti a tin mi zani an chau awanga Davida zui thei talova besor luya an omtir te hnen chu Davida chuan avathlenga tin anni chu Davida muak tur le a hnena omte muak turin an kal chuaka
tin Davidan mipui te kiang avathlen chuan chibai abuk loma chuti chuan Davida hneina kalho te zinga misual tele belia lami zong te chuan an changa kan hneina an kalvelo awangin ralak thil kan vachu le reng chu kan pevelo wanga an hruaya an kal theinan an nupui tele an fa te theu ero chu an hruai kan phalang an ti a chuti chuan Davidan unau te u lalpa min hum saka min do tura lo thok ho kan kuta petu thil min pek te chu chutiang chuan in tilawang tuin nge he thua hian in thu pomang in dona zukkal te chan ang bok chu bung rovenga lo om te chuan an chang ve turani alom in ang vekin chan turani ati a ti chuan chumini atanga tun thleng hian Israel te tan thupe ka le dana luang turin asiam ta a tin Davidan ziklak khua a thlen chuan ralak then khat chu hei lalpa melma te lakaralak lom manatan ka thona cheu ti in bethela omte chimramotha omte jatira omte aroera omte sipmotha omte estemoa omte rakala omte jeramil khuatea omte ken khuatea omte horma omte borasana omte athaka omte Hebrona omtele Davida le ami te chetlat na thin hun zonga om zuda upa athian ten hena chuan athona